COVID-19 avangin khovel pum chu tuna sha theu angin abuai mek ani deuh bera chuta chuanin keini Avon Family te po kan bang bik lova ni danga bungrua angte a lowa kan order du angte order thailawin stock out tam tak oma amaro chu India ram rawa chuanin keini Mizoram state hi kan van nei em meya achan chu Mizoram ma hian warehouse thatak kan neya chu chuan hun engemodi chung min choka amaro chu du thu samin tuna hianin bungrua alo thleng theilova ni danga kar khata voi ni voi thum lo thleng thina khatuna chuanin thlakhata voi ni chau alo thleng to a kan du ang product a lowa chu hun harsa tak kan tok fekani kan vain chuta chuanin Avon leader te nge na thu ka cha du chu in downline te poni se tu te poni se Avon hi kan la tile do ni chuanin ban san lovin stock ang atangin active sham thina u achan chu kum khat chung kan active lawani chuan Avona remove kan ni dona remove kan ni chuanin kan date of birth ngai te kan phone number ngai le kan ming ngai kan voter ID ngai in Avon hi kan join thei to don lova nakin zela Avon ilatit ve du le du ani chuan join le theina kha harsa to ani chuwang chuanin tuna hian ban san mei lovin I thei top chwa in active sham ang uti ha ka cha du chauni chuan tun shileng awang hianin company hianin thil azirber na sa ema risk po ala na sa akhovela company hlunber le company network marketing masaber ani boka risk ala sang khop meya factory worker te chutiang chi te po tu ma ban atum lo mai ba ka an hlo po kat atum velova chutiang chuanin leader te ke mani leader te kan hlo lak thin kan commission te po kan Avon kan lo ti to a kan title asan na ber rating commission kha ni dang ai ma asangin min pe a chuan a khovel pum hwa pangpon $1.5 million velin hemi shileng donan hianin sum alo donate ve ni ti kha Avon Family te ka share ve du chawni chuang takin chu ka soi ve du a chuanin tun COVID-19 wang hianin company chuanin zir thar tur tam tak kan nei ani ti in kan global CEO Angela Kritu chuan a soya chuanin apui mo ber chu tunatan chuanin kan himdam angai ani chuan company hianin tlak niam lam ain mason zel hi thei top chhoina tum meka achan chu khovel pum hwa po in mitam takte in ezon nan an mangani he Avon business hi ezon nan an man wangin hun khir tak kara po min cha du chu leader te low in remove mei lowila akhat tokin tun tha a kan order thelo ni po in thali a kan order anga tiang te chuanin kan tiang active sham ang u remove kan ni to chuanin Avon hi lifetime ma voi khat kan join to chuanin khami ming ngai khanin join le the ni to lo ni danang chuanin chuwang chuanin nakin zela commission te ilala do ni chuanin midang mingte ilo join ni chuan commission ilo lakna ate khanin harsat na thei do na chuwang chuanin kan bible in ti dei te ang enge hun khir tak atop thlenga twar pe apiang chu mi nge chu chandami na omang ati ang deuh khanin hun khir tak kan ma chona po hianin le active ve shamila ti chuanin kan ti sham na kan te ri ve sham na chuanin atop pa result du tak min thlen vekin karinga hlawhtling ngei turin kadu sak cheuni chuanin Avon hi company thatak rintlak tak mei ani a belchiana dol ema nang ni po he company a hian rin na ngatin injiru in lung si thakin thei top chwa ve vek turin in zafa in kangen cheuni kalome